Zuang tui phe min phar tu kha mihring ani theilo ziak tu LD mar he thil hi ka thian pa in min hril ni in a thian tena anton ani thunga ke point voi khat chu an soi ka hret hoi towa ka hriat dan chu hetiang hi ni zuang tuya ka thian nu nen thil thon tur kan da tumin kongkwal lai pakhat in falna dewa son ka zung loka chuti lai chuan rol thar rol palivel lo kalin helai muna hian meiche pakhat an mu thin thu an ron soi ani kalo ngai thau luk hle maya kalpa soi ani bok nen engma chu ka hre chhun zom to lowa soi neu neu chu aum ve te poni mai thei ke phei chuan engma chu ka hre ve lem lowani keima to nangin kan soi le mai ange nikum ma sa kha nita in ka hria muthia ka thian pa te na ka lenga rinai da in ka lo reya ka hodo na me hi chuan dar som pakhat alo re reng do mai hemitum hian baikin ka kala man mo tak chuan ka tlana avot phian mai le ngal zuang tui ka thlen hian alo re to hle maya kholaya mi veivak po mu tur chu anom to me ulowani hemizan hi are ma ka te hle maya tlan zelin in kha deu na kha ka thlenga kong koi ka tlan pheya ka pel deu chia kong yin la ya khan kong thang lama hian meiche pakhat hi lo dingin min lo phara ambul ka thlen chuan rinai takin a lo sang ngoi lokro kan zung lokange ti na sir dewa chuan ka zung maya ka zung zobe kal ngalila khoila mangai kaldon tin kalpa chuan kan zota ma se chunu chu alo om to mi alowa ka zun zodon naya po khan alo ding reng sia second ruk chung vel khan kalbo na mana om lo shim shima ka phone chu phorin light engin ka chhun kwal vela ma se motor chu om to lowani han pen bo mai na tur po om lowa leather jacket duma hain ka hria asam kha akir deuh bok jeans ke kora haboka engrong tak nge ka hre to lowa makti deuh chuan kalu thak lo pui chu ka hiat nau nau mai in ngai tua chuak zokin bike chu tinu ngalin chak tokin ka tlan le ngal wata ka hlau nu no le angreng khop maya milo pharding tu kha thange mihring nianga nge nia mihringa nianga minti thai jok niang makati ma kalo soilang ve shim shimani ye ke chuan thla ka ti dot theilowa mihring po ka tingot thei bik lo makati ma tun thleng po hian zanlama chuan helai kong hi mani chau chuan katlan ngam to lo shim shima kathawa hian min man deuh tlat mai zela ka ngai tua chua chang hian tin ka thian pa chuan a thil hriat chu min hrilani mihring chu ni se asang utang he thil hi makati angrenga khoming le mihring ming po hi thup tri tret katum lem lowa min hril tuina min hrilang hian ka ziak le mi amai don ani ngai thla kanom jok nan keima tonang bokin kan soi le par mayange kaming hi lomani in mystery kania na thokin khokar konga te hian kariak ngun thin le maya nuam ka ti phian zo kani a chan chu lo hi a that ba ka kan thu ve thei dewa a minga mystery ni ta ka chuan tlema hanlem ve zeu chang hi kan nei lo thei lowa boy khop le minin khop hi chuan kain ngai lem lowa he ka thil soi tur hi far kon lama kan ria tuma kan tonania indrin ni zana chuan kho chunga len lu kan tuma kan kaldon lai hi chuan khuwa ala eng hle maya kan pu te hanom lo boka kan bang ma hle mai hemitum hian kalma chuan tlem chu kan lem seka anuam tok an tiang vel kha kan ni hlom mi panga kan nia kan motor hi jeep an tiang chi kha nia kong chan ve vel kan tlan to ang tia chuan kong chho deuh hi oma a chho ul kher mai kong zol kan thlen ma chi a hian pa pakhat hi kong la ya hian kan hmuwa kan motor lai chuan aom chunglam a chhun phak vel ome helai kan thlen hian khuwa chu a thim deuh chul towa tunge awan sangem ve kan tirwal thot hlom thuam no a habok silowa makan te ema
asan zia tur chu makan ti jok kongjol kan tlan chhuat chuan alo om to lowa abula chuan fe kong hlui deuh hi lo om bok tunge ni zong angu kan tia chak tokin fe konga chuan pahni kan tlana abul hnaya chuan midangin an lo zong thung ani tun hnuah hian tinge kan zon kher ni kan rui wang nge fia kan tum wang jok ma se kan hmulo reng renga khatiang mit khap kar leka alo bo man khat chu mak kan ti hle tin palian tak thuam hno po halo an hmu thumin rilani hei mai po hi ni lowa buk lama po an tong tho mai pakhatin min ril hi kantar lang ve le hrim hrimange hemi tum hian khokar konga thonin lungremin an riaka mi pasari vel an riaka ni ome ambul loka khuami te chu daily in an thok tho boka ti hian zankhat an thil ton chu a soita ni zankhat chu buk riak ho chuan kotlaya me pui chepin kan zai vak vaka ke chu buka kalo mu mai maya hemi tum hian kan thian pa chuan tri palo pa ya buk riak ho kha chuan kan zu vekin ka hria zu awange ma in tur po aw meu lawa chhun lama kan chaw bok nen dar ko lo rik chuan kan mu nar bur bur to helicopter tum tur te po ang to zoka mu hil thelo ta na se om du fu ang le dar som vela chuan engemo ridup dup hian min ti har hlol maya kamu mengkar to mai kan thian pa pakhat chu a har ve nge a o chu aron thian khar khar mai thian pa thom khai she vem kan tia she ve kan thlang deuh korvel khuni in ka hria aron tia ka hria na mun vel nen chuan ai nang ka ti hle maya korbula chuan changel kung chunga leivori dup dup hi ang ka ti ber maya ka hlauru ang reng hle maya sapui ti donila henglai muna sapui omlo ti ka chiang sia enge ni tang le thom chu are mak maya kan mu thave le maya minute nga hnu om vela chuan kan buk chung chu lung thil hian aron vom ur mai ni chu ka thian pa chu a tre thot maya kan har vekin ka hria tunge ni tin kan awrual thot hlom pona chuak ma sangam po kanom lawani chu voi khat chu aron vom le thuai maya kan tre dual maya tlema lano pangdeu te phei chu anin kwa choi choi to mai a hlo om lawania min ti thai mai niang kan lo ti khor ve dar maya kan wa han nem zo lo take a then te chu an trap deuh pur to maya chutia kan thu thap lai chuan kan buk chak deuh luka chuan lung chem ema trapri kan hrelia atana mun la chu a in son le ngal tunge ni trap chu tin kan thian pa chuan aron soya achang le lung chedewa trapri niya achang le a in nit fai maya pakhat mai an ni lowa boka chuan kanin kwa khoma trik po kan tingam lowani trapri chu reya kan thla chu muang ta deuh kan soi khom lai laya min ti thai tu hi an omani o kalatiril rufanani kan riana tang hian khua hi kilometer ni vela hla niya zandar som pakhat bor vela mi ti thai tu ringot chuan an local pe karing silowa muangu kan ti zo chi chu kan bu khwal chuan phun bulbul ri kan hrele ta zat mai le thingchang ararik po kan hre theya zanina taka hetiang thil han ton chu she om kan ti hle maya tunge ni min kian san toro i eng poi nge kan soi miran ti boiring ni kan tia thom chu are mak mai ma se are re lowa kan buk bul loka chuan aron rile sun to mai kanau te ho chu an trapur hlom a hlau om lo kalati fana dik tak chuan keipo chuan ka hlau to khop maya kele zel hlawanga ka om chuan kanau te ho chuan om ngai nan hredon silowa kan tuar pui ve sham ani chu lung te chu a leng per chuai maya khoi tu anum nge ani thila chu a thoder silo phun bun bul kara khan kan me pui che chu khoi tu omang chi a hian a leng dar le chuai thin kan van ne siamin kan pu fa te pahni chu pick up in anon kal hlol mai le
thom chu motor ri rualin a re mak maya motor ri rualin kan tlan chuak ngal hemi tum hian bu fain ron da lo nia riak ngal turin kan lo tia an ni po chu an riak ve mai boka engma chu kan tong chhun zom to lowani hemi zan hian atuka chuan khuami na thokalo kal ho chu kan thil ton te chu kan hrila helai mun hi chu ram huai om tam na ramania man lai tanga soi neu neu po man lai tangin soi neu neu po atam thina lom antita ni buk chu mundanga arsan kan suan lea kan ria chungin engma thil danglam kan tong to lem lowani tin loma chuan nan thona munan thil ton makati deuh te chu min hrilani kapa nen lo kan wa tuma kan thil ton le hui si huai rap thak ziak tu ld mar tun trum chu ngai thak man hla le hle tura ingai leila comment lama ld mar chu zia tura ban rem em in ti te kalo muwa lomom lama ngai la ngai thak tura om theinan hian thei top chuin zia tu le ngai thak tur kan fom khom ve thina omol na hun hiat lem ve hle maya kan zia hi kan ton ani ngai lem lo ti kan soi ma sa nge atong tu soyang hian soi le tamai la kaming hi lalrin puyani in rp minti mai zela kapa hi rual khumani in purwal anti mai zel bok aizola kanoma mualung thurama lo tila huan tur kan wana kan tonania akum takha ka chiang ta chi lowa alo re ve ta deuh nen kapa la chuan chua chul lo halo ti ve sek bok ma se kapa hriat lovin karon sel don tho chawani hi kapa thian pa chuan kapa bula chuan huan tur trin ni munvel wat ve ta che alo ti ni ome kapa po chuan alo poi ti lo kheramaya huan tur tina lo tur ani ma zo kang chu wa tur chuan tho tan zinga chuan kan chuaka buk tur te sakvek angai wangin kan ma hle maya ni khatni a chuan buk te sain ramvel mun ma te chu kan han en kuala aram po chu alo la thaphian mai le ngala aizol kan pe ma po hian thingtlang lo nei thin tho kan ni nge nge a chonulama chuan tlem kan wata hemizan hian kan chaw deuh nge kan mu ma phian maya kan ra le lam vela chuan ram huai lo wat anom nge ni zandar sombor vela chuan thingtluri hi kan hrele thina atira chuan ka hlawani azana zana lo wa reng reng te katia kapa chuan ram huai an ni chu hetiang hi ram huai lo wat anti thin chu ani hi atita ni anu dewa chuan thom po chu are vele maya atuk ni leng chuan kan wat lea zan ni chu engma thil danglam kan tong lem lo ni lai tho tran zana niya kapa chuan luya khuan len kan deng mai mai te ang idure local vela atia ka pe wak lo wang chuan buk lo ngak mayang kalo ti sam eta choi khama chuan len deng tur chuan akalta ni pona mai pui che chu kalo ai mai mai thunga are danem em chuan ngai chu ati thalo hian zokani nakin dewa chuan buk chunga chuan lutin thingpui fe kala kapa pon aron hon huna ain duang tein thingpui kalo lum sakani chutia ka thutlai chuan kamei pui che chu mola han pirang hian aleng chuai tamaya makati hle maya ati tu la chu motor chu om der silo voi khat mai ni lowa aron pirleng le chum maya ka hlauru to hle maya mei pui chu ka kal huala are vele tamai bok thil dang chu ka hrezom le ta zat mai le kan bu kianga thingzar chu achele hlo thina ka en renga kan en kwal ngel po chuan engma chu mo ka nei lowa thila chu atho der silo launa chuan ron mana ka khuru der to mai thingzar chea chuan om chu anum nge yani azadanga chuan apakai le ni ngei tur hi nia azadang chu achele suau maya asu hlo ani ber mai ka en renga chempui le ka ergan chu kain chhove rana ma se min thamon lu tuk lem lo chu ni
kapa chu are rei ka ti kher maya chutia ka thut ran lai chuan kan mei pui che bok chu engemoni hian aron vom per le chuai mai le heta hi chuan ka tre thot nge ni asi te chu aleng chum theya ka ting chuak zoka tunge ni tin kan au thot maya thom chu are chiang te hemi tum hian huai an ni nge rin na ka neya a chan chu thoma nei le miran ti buai chung vel hian nung chadang sham le leishik sham vel engma hriat tur om lowa are lutu khan ngai ti thalo zok hial the ani mei pui chu ka chom tha buk chunga ka lut ta dai maya dar kar chan ve om vela chuan ka thanglam koratang chuan thom ron ri chhawin othian khar ri ka hreta kapa chu alo thleng tura ngain ka tho chu aveng huai theya ngak hlel takin kalo oma ma se minute som hnu vela po chuan lo thlen ti anei ta lo renga kan thlang kor chu kan thlanga kor om chu ala deng ni tura riak kalanga yani nakin dewa chuan chiang fek phok hian ka hming pum nge mai chuan miron kota lalrin pui tin fia zet mai hian miron ko non lea rang tokin kalo e ve ringot maya kapa o chi ani kapa chu abathin rim ve tin light nen chuan pona ka chuak ngala ma se tu ma reng mu tur anom lowa kan ngai tua chianga kapa chu ani lo top ti ka hreta min ko tu chu tunge ni tang le katha khorin ka mul thi te chu ading sung thei maya bok chunga chuan chempui nen chuan ka thuran mai engpo tokila ato prak thlengin ka trangang ka ti ve ni anu dewa chuan kapa chu ron risat satin aron thleng hlol maya aloma ka lom zia mai chu kapa chuan karei tiem haron tia ke chuan rei ran love ma se thom neuwa tam riau mai kalo ti zawa thil dang engma ka soi zom du lem lawani kapa hi awang lai chuan ram wachal ve takania ke ni chuan engma kan hriat pui ve lem lo hemizan hian thil mak deuh kan tong le kapa chuan aron man ve nual maya zana chuan a thil man ho chu ka chung ngala kanin ti fel zowa chuan kan mu ve maya kan mut hian zandar som pakhat vel ani to ome kan mut nu reivak lawa chuan thom kan hrele ta kan chaklama tang chuan engemoni aron ri thlabuan buana lungron lum thla hi ang zok ma chu enge ni tin pona chuan katlan chuaka kapa po chu aron thove kan buk chak dewa chuan thom chu atop mak maya mak ti deuh chuan kan mu lea kapa chu anui suka kan mu fel chawang tia chuan angai te bokin aron ri thale tabuan buan mai chu lunglum riang deuh kara chuan oi kanu analutuk tin aron ri tel le thina katlan chuak le ngala kapa chu amutlat mai thung engmani lo tinain let mak maya ke chuan ka hlau hle maya kapa chuan ram huai ho lunglumani chu aron lum thleng thei chuang lo mu mai ro aron tia ma se ka thla chu amuang thei thlot lowani aron rik le pon ka thu chuak zela anuwa chuan thom chu are ve le maya kan wat ve duai to maya kan hodon zana chuan ke chuan ramar zan riak tur kan ve te ang tin ergan nen chuan ka chuak ve thung kapa chuan ei rong chu alo bola kapa hian a hlau vak lo nge atong ve lo hrim zok nge nia atonga min hril du lo ni zok ang le karil ru chuan huai ho chu lo in lan te se kaka popang mole katiril ru niap maya nakin dawa chuan ka chak dawa chuan sabat hlok ri chu ka hreta ka chak thingzar sang vak lawa chuan ramar nu pa hi an lo fuwa ka kap ngala apa zok chu ka kap thlani anu zok chu ka mu to lowa una mel haivel ani to ome ramar chu ka chhara buk lampan ka tum maya chutia ka kaltran chau chu ka kalna tura tak chuan ka pa nge mai chu thuam no hami alo hian alo ding to mai ni chu ataksa chemi alo hin alu chu herkwal na samaya ma se kapa ni thei karing lawa kapa mel anga insiamin huai ho bok an ni karing ngalani thum cher chuai hian
ka ar hulai ka pa ka chuami alawang che hatita ka hlau lutuk chu ril ru tong traina ka nei ngal mol maya ka en renge mo ka tia alo le to mi alowa tlan mai na chang po ka hrelowa ham hai taka ka din lai chuan ka hnung lama tang chuan ka beng bula chuan aron thok miron thok khum thut maya ka phuchiang nge mai ka tre tuara ka tlan nga lopa a thangui huam maya ka ma hnim lo om chu ka to neng kuar mai er kan po ka thau dai maya buk chu ka thleng shama ka pa chuan tinge iwan man mo ve halo ti chuan ram huai ka tiringota ka pa chuan lo hadam ro keima ka han kalange tin a chempuya la akal ta ngala keima chuan kom ngam le silo ka pa chu ka zui le a ka pa chuan min lo enin a bu hut ringot huai ngam lo nei tu kan nia lom i suam mingin kalo kale tin ka pa chuan a chem chu awai thuaka thom chu a re ta mak mai silai chu a malu ka din na khan alo tlunget maya ka piango thing chu kan piango thing chu ari hum mai bok thli na taka a han tho hi ang ber maya thingzar te chu a chalui luya buk lam chu kan pan le ta heta chin hi chu engma kan tong ngai lowa a hnuwa kan ria le chang point kan tong ngai lowa ni hui si min hril tu hi a ming hi soilang tamai la min ho em lawang chumo ima itima yango hui si hi keni chuan huai si kan ti hial zoka a chan chu thilmak le danglam hriat tur tamba ka a chang tu te hi an thi du em mai boka ima po hi ramwachal taknin manlayang huna khanom se chuan pasal tha an ti turang chi khani atai mai na tlom ngai em boka ke phel chuan khuwa wang te vo bikini ka ti hial thina ama ka fakle na em chu sakhi kap ta se a hon konga sangal ka to lo omle ta se ka kham khop ka hon to lom tin akap du ngai lowa he wang hi niang aram chua to hi chuan kudruak hian a hongai mi lowa thupuya lut ngalila angai nom jok nan keima to nangin kan thai lang le mayange chung khat chu kau muana nen hui si chu chan kan tuma kau chuan adu lo vyo maya ka thian bakima chuan local ve tum boka hui si chang tur chuan kan pathum chuan kan kala zan khat riaka be tum kan ni chote phonin ria buk po kan salem lowa hui si chan chin chu kan hre ve fo to ni mak tak main hlauna pakhat te ma ka nei ngai lowa khuwa tang hian dar ka ni kal tling lo hretania chhun lama chuan sahnu chuin kan wak phota tlai dar thum vela tanga chan tum kan ni thang te kan do sa vek boka chhun lama chuan sakhilian vak lo ka ka pa kalom ve khop mai tlaya chuan kanin mukhoma engma an lo ka ve lem lo kan ka lo pon sakhi kan kap to thoba te in dar ko thleng vel chan tum kan ni kan chana tura theu chuan kan thu far to maya khuwa chu athim don hnai to thom chu are angreng hle maya nakin dewa chuan ka hnuai hnim chu aron ri sun mai ka chana bula chuan thom chu rein kalo en renga chuta le ka omna thingkung chu ron lon ve anom ti hria tak hian a chele lai thina thinga chuan kain ku atang tok maya thom chu lo hnai zelin atak mu ture ro om silo ka hnung jang chu ron zo chhawin min ron ku achot ni mai hian ka hria ka chengam to lo hrimma ma se laulu tuk chu ka ni lowa ka silai la chu ka thau dai mai le ngal ka tu khum chu ron tho khum lum ham tu mang hian aron lum pap maya chu mai chu tu tok lovin ka beng chu aron chem phu hlep ta mai a chem na hle ti hria theya thlin flek a chem phe hlep ang hi ka te khin bera a du tok ta nge ni min zo thalein a chuk zong chuan thing chu a soina le hle maya thom chuan ka u le kimalam chu pan nge ya nakin dewa chuan ka u le kima chu tre turin kalama chuan ron tlan thla kalo ko wata an hlawem mai le ngal enge ni inaw chiama kalo tia
ka tonang tho chu an lo tong alo ni kei chuan a ho e maya tin ka lo changa hoang an ti ta sek mai kei chuan engma kanang don lawani hi tin ka ho pui ta top maya mak ve deuh chu kong tluan deuh thoin kan hnunga chuan phunri kan hria nung ka dol char chara ka kalpui ta chuan an hlau hle niang an kal chak ngei mai achang chuan thom chuan miron phak thuak thuaka ka tu khum ta chu anon chem lum le ham thina kan hoilet laineng ma hmu tur chu om le silo mong chu azamer mer theya la om ve du tak chu ni tin min hrila a thil ton dang chu min hril du vak lova ka zo chhuat thei hlau chuan karon se le don chawania